Zote South khawbul hnaia Hauhuk chhungkua kan tawng hlauh mai a hei video te kan han nei kan han entir dawn chuan tuna kan hmuh hi a pa a ni a chuan a nu hei hi a nu a ni a buang hi chuan a no pawm lai a ni bawk a ni chuan a pa hi pakhat a la awm bawk a tiang chuan pali an ni. Zote South te hian fakawm khawp mai a, an khaw bul hnai vel a, nungcha te hi an humhalh tha a, hei tuna kan hmuh pawh hi in bul hnai mai ami a ni a, tuai ram rah tiang hian ngam deuhin an rawn tlan a ni. Hauhuk hi thingkung a cheng chi an ni a, chhungkaw hrang te te a khawsa thin an ni. Chhungkaw katah pahnih atanga panga vel an ni ber a, a nu leh pa bakah a naute te nen an cheng ho thin a ni. Ram chin bik neia khawsa thin an ni bawk a, an rim an ram chin bik hauh nan ring tak taka hual reuh hian an hram thin a ni. Midang tan va tih buai loh tur tih hriat tir nan anmahni pawhin an hmang nghal mai thin a ni. Hei kan hmuh hi a pa a nia chuan hei ahh a mit chungah hian hei a var a var a a hmul hei a var phei a eh umm hei rawn en kar mai a. Tihian min hlau reng reng lo a ni. Tihian kan han au a, kan han signal vel a, kan han hui vel a, engah mah an ngai lo a ni. An chaw ei thin hi ramhnuaia theirah hnah nem lampang chi te, thil par a kuhmum te, pangpar tih te, rannung thenkhat te pawh hi an ei ve thin a ni. Hauhuk hi an ban a sei viau mai a, an vei vah. Nan an kal nan hian thing zarah an ban mai a tihian an ban sei deuh hian an ban duai duai mai a tihian thing leh hnim zam chi dangah te an kal an kal a tikhan an ui sa leh ling ti mai ila khatiang khan an kal kual thin a ni. Hauhuk hi zawng chi lampang zinga ke pahnih a kal thei awm chhun a ni. Tin, kawppui bik hi an nei thin a, March chu May thla bawr velah hian chi an inthlah thin a, tin, thla sarih chhung no an pai hnuah October chu February thla velah no pakhat an hring thin. Thla ruk chhung ngawt A pui hnute tui ringin a naute te hi an awm thin a, kum hnih thleng te pawhin a pui hnute hne te pawhin la awm thin a ni. Tiang chuan a nuin a naute dang a neih leh hma chu hauhuk naute te hring tunu bulah an khawsa reng thin a ni. Tichuan engemaw chen kha ih an fate lo len pawh khan ih an indang hma chun bulah khan an awm pui ve thin a ni. Hauhuk hi leiah hian an chhuk meuh ngai lo a, lei lamah hian an kal meuh ngai lo a, lei an kal erawh hi chuan an taksa rina inbuk tawk nan an ban pahnih chung lamah hian an phar a tichuan a ke pahnih hian an kal zai zai a, an pawsi nalh duh lo viau a ni. Tichuan an ban pahnih kha van lamah an phar chho da da a, tichuan phar chho da da chung khan an kal thin a ni. Hauhuk puitling a nu leh pa hi an hmul rawng inang lo hle a, a pa chu a rawng dum a nih laiin a nu chu a buang a, vut buak rawng deuh kan tih kha khatiang chi kha a ni a, an pian tir atang puitling thleng hian an hmul rawng hi a inthlak nasa ve thei hle a ni. An ei hi hei tunah pawh hian hei tuairam a ei mawlh mawlh kan tih kha hei an an ei hnem ve thei khawp ang ka ring a chhan chu an ei mawlh mawlh a ti hian an ban an ti mawlh mawlh mai a ni a naute piang hlem a nu leh pa chu an pumrua len zawngah te intiat reng naiin amaherawhchu an hmul rawng inthlak dam lo chhoh dan erawh chu A inang chiah lo deuh hlek thin a, an pian hlim a, an hmul rawng hi bawnghnute khar rawng ang a var deuh ka ti ang, paw deuh thek buang deuh thek ang te kha an ni ve anih chu. Kum chan ve vela upa an lo nih chuan rawng dumah a inlet chho thin a, tin kum sarih atanga kum kua vela upa te an ni ve thin a, chi thlah tur an lo pui chho lo pui thlen chho hunah chuan an rawng pangai an pu chauh thin a ni. A pa chuan a rawng dum kha a pu chho zel a, hei kan hmuh ang hian hei hi a pa a ni a, a dum a dum a tin an ban hi sei khawp mai a an kut phah hi a lian bawk a eh zawng te ngau te hian an ngam lo an ti thin a hei chu pawh chuan ban vel hi A sawi vang nge ni an kut tang vel hi lian a khang kha a dang tan hian. A hlauhawm nge a ni, an ben te hi nal viauin ka ring a ni. A nu erawh chu rangka chak rawng vut buak rawng deuh reuh ang ka ti ang kan tih kha an nghawng vel rawng chu rawn tak deuh bik a. A nu leh pa hi hmai dum ve hmai dum aw an a lang thei lai khan chuan dum ve ve a ni nu pawh kha. Chuan mithmul var an nei ve ve bawk a, hei vang te pawh hi ni maithei a white browed gibbon an ti thin a ni. Hauhuk hi an kum upat dan a zir leh an awm dan dinhmun a zirin rawl hrang hrang chhuahin an hram thin a, an hual reuh thawm hi chu a ring ve thei khawp mai a, ih a mawi pawh a mawi ve thei viau a ni. Zing lamah hian a inhual reuh tlangpui a. Engemaw chang chuan chawhnu lamah te pawh hawl reuh chang te chu awm thin bawk mah se a tlangpuiin zing lamah an hawl reuh thin a ni. Hahuk te hi ramsa inthlah pung chak lo em em mai an nih vangin humhalh an ngai nasa thin khawp mai a. Aizawl sahuanah khuan a chhungkuah khuan an awm a. Khu khu kan hmuh theih hnai chu a ni deuh mai a, tin hei tunah Zote khawdaiah tha deuh mai hmuh tur an lo awm bawk a, a van neih thlak khawp mai. A hau huk hrim hrim a hi ehh inthlah pung chak lo leh mang hlauhawm thei dinhmun a ding an nih vangin ehh khaw dang dangah te pawh hmun thenkhat a mi awm te pawh kan dim dawi a. Ahh kan humhalh that an pawimawh viau mai a ni. Ahh Asia ram lamah pawh thleng pawh hian a vang tawh em em mai a. Hei Mizoram kan van nei a North East ah India ramah pawh North East ah hei hian kan han nei leh nawlh zel a ni a. Heng kan ram mite hi humhalh tha ila ahh tih chi viau ang. Tin heng nungcha te hi ecological balance hrim hrim ah pawh an tangkai a. Tin, anmahni enkawl tura duat tura dah kan ni tih pawh kan inhriat fo a pawimawh awm e. Hei ti hian an hmuh nawmin en an nuam viau mai a, tuma pawimawh an sawi lo ni ti hian ti hian an awm a, tiang hian an han hmu thei ringawt te hi a hlu a ni. Ti hian in bul leh ram hnuai vela a rah tan tura kha. A awm chuan ti hian an ei mawlh mawlh a, hei tuna kan hmuh pawh hi pa a nia hei, a pa hian a ei mawlh mawlh mai a, tuai ram rah an tlan mek a, tin hmawng te bung rah te khatiang khan tin bil te pawh a niang chu, tin phunchawng par te pawh hi an ei ve thin a, phunchawng par te pawh hi. Ah a zu a thlum anga a rah kha thur deuh sek mai thei a thei thu lampang hetiang leh a rah thlum lampang hi an duh deuh hlek a an ni hian chung chutiang chuan an ei thin a ni tin hauhuk te hi eh venhim ngai zual bik a awm an ni a chuvangin ih kan thei tawp a kan humhalh that a pawimawh kan tih tawh kha. A hma kan sawi ang khan ram chin bik neia khawsa an ni kan tih tawh kha tiang chuan an inthlah an inthlah pung chak lo em em mai thin a pakhat chauh no an neih thin avang hian eng eng emaw harsatna te an tawk ve thei a tiangah khan an no neih chhunna te kha a lo thi leh mai thin bawk si a chuvang chuan an inthlah pung chak lo em em mai a ramsa dangte chu no an nei teuh teuh a. An pung teuh teuh thin a ni a, an ni erawh hi chu pakhat chauh nei an nih tlangpui avang hian an nih thin avang hian an inthlah pung chak lo em em mai a ni. Chu chumi vang rawt pawh chuan kan humhalh that viau kha a pawimawh dawn a ni. Tihian hei kan en a tihian video kan la a thla kan la mawlh mawlh a. Tihian a naute hian a han kal kual vel a, an ti ngial a, amaherawhchu a pui kha kalsan hlei thei lo a, tin a la te deuh hlek bawk avangin a pui phenah zel khan tikhan chaw a ei a tihian a pui thla zar hnuaiah ei ve melh melh mai a ni. Zote South hi Aizawl atang hian kilometer za leh tlem vel a nih ka ring a, a chhan chu Aizawl atangin Thenzawl hi kilometre 90 bawr vel a niin ka hria a, chuan Thenzawl atangin a khawchhung atangin a peng a, Zote South hi. Chuan kilometer sawm atanga 20 inkar vel a niin ka hria a, ka chiang chiah tawh lo va, a lampang a khawchhung lampang mite kan lo zawt chiang lem lo a, kilometer zat chiah hi kan hre lo a, amaherawh chu kilometer sawm chuang chu a nih hmel a, chumi ni vang chuan Aizawl atang chuan Zoti South hi kilometer 110 bawr vel, 120 bawr vel aw za. 200 bawr vel tura ngai ila thawm e. Hei te a naute hian min lo melh ker mai a, a tha reuh ving veng khawp mai hi. Tihian a pui hian ei mawl mawl mai saw hnute te saw a lan saw saw chiang deuhin hnute hi a hne bawk anga ni chuan thil rah hi hei tihian amah te hian a lo ei ve a tihian a lo ti ve kerh kerh mai a tiang chuan. Umm an kut hi an kut leh an ke hi a sei khawp mai atang hi hei saw naute pawh saw han en ila hei tia hmel en ai khan a kut tang kha sei daih a ni thing hian man nghet dawn tih hi a chiang hliah hliah a ni a a pui pawh ti hian hei ke in a inham a lehlam a thu a kut lehlamin a invuan a tichuan rah kha ei mawlh mawlh mai a ni umm. An tlai khawp ang hei hi kar khat vel an tlan rawn tlan an ti mai a helai hi tuai ram hi a rah hnem viau mai a kar khat vel nitin an rawn tlan a tila nitin an rawn chhuak chiah lo deuh a ni maithei a ni khat te an rawn rial a tin a thlang lampangah leh hmun dangah khan hmawng rah kha a awm tho bawk a chu chu an tlan pah bawk a an ti a chu chuvang chuan helai mi hi nitin an tlan loh pawh khan hmawng a kha hmawng lamah khan an kal tih kha a hriat viau a ni hetiang kan khaw bul vela kan dai hnai vela ramsa awm te. Humhalh hi intih hmuh zel ila a tha awm e. Mihring a enkawl tu ten kan tih hlum fo chuan Pathian min siam chhan, Pathian min dah chhan pawh kan ti hlawhtling dawn lo a ni a. He khawvelah hian awm ve turin Pathianin a siam a, chumi thil siam te hnena chanchin tha hril turin Pathianin min dah a ni a. Thil siam dangte nena kan inpawh a, thil siam dangte enkawl turin mihring te hi min dah a ni tih kan hriat pawh a pawimawh awm e. Tiang khan helai hmuna hahuk chhungkua te pawh hi hei a khawmi te hian Zote Sat khua te hian an humhalh tlat a ti hian an ngam pa em em mai a, khaw dang atanga kal zin ten an khua ah nungcha te tihluma kap lo turin an ngen thin a, an ngenna zahawm tak hi keini pawn ti hlawhtling zel ila a tha awm e. Hei an hmuhnawm khawp mai a, an nufa in an ei mial mial mai a ni. Kan va tawng thei a, kan a video kan la thei a, thla kan la thei a, kan van nei viau mai kan tih tawh kha. An hmuhnawm khawp mai, hauhuk chhungkua. Video kan la thei a, a lawmawm khawp mai. Tikhan kan duh tawk dawn hnai anga video chu video dangah kan inhmu leh theuh dawn nia. Tun atan chuan kan lo duh tawk leh phawt anga video dangah kan inhmu leh theuh dawn nia. Hauhuk chhungkua video kan hmuh theih te chu khang te kha ni phawt mai teh se.